A zam zam chu maw pawn fen min dil ro ka rawn sawp lai char char ang cheu. Very good, very good. Ka pi hi. Mahse nimin a pu tar mit kan zawng kha chu buai thlak dawn ni lehlam a silai ni tawh bawk chi. A tar mit kan la zawng. Buai thlak tuk nimin ka chu. Nimin a i awmna chiah a bulah khan aw tikhan a rawn awm leh ngat a ni. Vawiin pawh min rawn thlamuan hle mai kan pi hian a lawmawm e. Silai ri kha i hlau miah lo mi? Enge emaw kan hlau ang le. Duty na hmun kan thleng tawh a. Aw. Mahse helai vel an silai mu thlawk fua fua sia. A thlawk i lamkhuang hnah te pawh a lo tlai a, pu kha ka bulah a awm a. A Ani maw a kap thei lo a, silai mu tlem si hria. Pu ti hei hei a tarmit hin zawng a nih chu hei le. A hmuh sak le a ni awm e. Chuan erawh kan zawng a maw ama silai kha A mu pakhat kha magazine ah khan a la puak thei lo. A la puak thei lo zui a. Chuan aw an han dap leh kha i hre em? Aw. Mahse kutah lut leh tho i hre em? Aw. Chuan he lamah hian lo kal hlauhawm bawk chia. Aw. Tikhan awi kan han ti chi hi. Saw lam atang ran kal saw hlau. Aw e tactic war tactic te pawh i lo hria a ni. Film hi en ngun nge khawi atang nge chung chu i hriat a. Mahse maw kan Mizo chu kan huai. Pu hian maw bawk ru tih pawn maw an bawk duh miah lo An bawk duh lo reng reng a ni. Ka nau a bawk ro bawk ro kan tih pawn maw bawk bawak in la kal a rawn ri char char tawh bawk si hrin. Kan huai alawm kan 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 huai a dik chiah he a lawmawm e min rawn thlamuan thin a kan lawm lutuk e.